Awle, vawiin June ni 19 nilai ni a ni a, hei kan ti nek nek a, tute tih dan takah maw kum chanve kan lo thleng ta reng mai a, vawiin lamah hun tha taka inhman ka beisei a, tun tumah hian Lawngtlai District chhunga thil thleng khat tak a vawikhatna ni hialin ka ring a, tin a ram pum ang huap Mizoram ah pawh ni se langin thil thleng kha tak a ni. Pu Bi Lalhmingmuana, Lawngtlai Council venga mi chuan a fapa hriat rengna atan Council veng Branch Uaile hnenah ram a pe a, ram zau tak a pe a, hemi inhlanna hi ram inhlanna hi kan thlir ho dawn a ni. Kalkawng a that lutuk lo vangin keimah hi ka kal lo va, OLA member leh an hruaitu pakhatin thla hi a lo la a, lo la mai la chu chu kan ti a nizan lamah te Zonet chanchin tharah te pawh an rawn puang tawh a, a video a hi hmuh a nuam lutuk lo mai thei a amaherawhchu tlawmngai takin kan lo en hram hram dawn nia. Lawngtlai Council veng Thlanmual chhak lampang ah hian chengkawl tlang a awm a, heti lai tlanga ram zau tak mai hi Pu Bilal Hmingmuana Lawngtlai Council venga mi ram a ni a, tichuan 2022 October ni 17 ah khan a fapa Bilal Nunpuia chuan he khawvel chhuahsanin chatuan ram min lo pan sen ta a, chu a fapa Bilal Nunpuia hriat rengna atan chuan Council Veng Branch Uaile hnenah Football Playground puitling mai bakah hian motor parking leh pavilion te dressing room engkim mai kha a leng vek a ni. Chutiang khawpa ram zau tha chu Pu Bilal Hmingmuana hian Council Veng Branch Uaile hnenah hian a pe a, tichuan nimin ah khan chu ram inhlanna chu a rah a hmun ngeiah playground laih mek hmunah chuan an nei a ni. Tichuan Pu Bilal Hmingmuanana a duh ang takin helai playground hi Bilal Nunpuia Memorial Playground tih a ni dawn a ni. Video te kan en dawn tho a, thusawitu tena an thusawi hrang hrang te hi rawn sawi lang lo mai langin kan thlir anga tichuan an inremna agreement ah hian tarlan a nih dan chuan engti kawng zawng pawha Council Veng Branch Uaile hi a ding lo a thiah emaw a lo ngai a, chutiang ang hun a lo thleng a nih chuan he rama hi VC ten an enkawl chhun zawng ang tih kha dah tel a ni a, chutiang chuan uluk takin heti lai ram a hi Council Veng Branch Uaile hian an enkawl chho dawn a ni a, tichuan kan sawi lan leh duh pakhata chu field tha tak mai an nei dawn ta a, amaherawh chu he field ah hian mamawh tam tak a awm dawn ta a ni. Phul lem phah te, pavilion te, dressing room te engkim mai a kha a nihna tur ang takin siam a lo ngai ta a, chutiang tur chuan Council Veng Branch ULA hian sum leh pai an nei an nei lovang a, khatiang ang khawp han din tur chuan An sum leh pai pawhin a tlin lovang. Chuvang chuan hemi chungchangah hian kan ram hruaitute an bengvar a ngai hle mai. Mi inphal takin ram an pe a, chumi a hlawhtlinna zel leh mipuiina a tak taka kan chhawr theihna tur chuan engkim mai a kha dah a siam a ngai ta a. Chuvang chuan heti laia kan LADC hotute leh Mizoram sorkar ah pawh ni sela, chutiang chuan kan ram hruaitute a nachang hria rawn pen chhuak ula kan van duh em? Heti lai hmuna hi B Lalnunpuia Memorial Playground hi a lo puitlin a, thalai ten tangkai taka an hman vat theihna turin kan ram hruaitute mi fel tak tak a ngaihna hria rawn pen chhuak thuai teh u tih kha Chhimthupui YouTube channel kaltlang hian kan puang ve thawr teh ang. Ka rawn sawm chu a ni, kan ram hruaitute. Awle, tunah chuan video kan thlir anga hemi ram inhlanna ah hian Council veng khawtlang hruaitu VC te, tin MUP te leh LWA te pawh an tel aiawh an intir a, heti lai hi phuisui takin program te pawh an ruahman a, tin heti lai hmuna kal te pual hian Uaile advisor pawhin chawhlui a siamsak nghe nghe bawk a ni. Awle, video i lo thlir ang le. Awle. Kan tan mai ang a, trip kal tur te pawh an la awm a, amaherawh chu kawng khan a zir lo ruah lo tlak zawk avang khanin kawng kha a nal a, second trip pawh kha theih tawp khan kan han nawr chho kha a ni a. Kan VCP a inpekna ropui khawp mai a, motor a chhi ang tih hlauhawm khawp khan khatiang khan bang nek in kan rawn tlan chho kha a ni a. Marawh chu vawiinah hian a kal chhun chhun ten program kan hmang dawn a ni. Hei vawiina kan program hman tur hi a ropui khawp maiin ka hria a, a hlimawm a, a ropui bawk a. Council veng hian tui let hnuah hian hetiang anga thil pek ropuia hi Kan dawn awm hi ka la hre lo a ni. Thil pek ropui tak mai vawiinah inhlanna hun kan han hmang thei dawn a. Vawiiniah hian All NGO aiawh te vawiinni hun min hmanpui tur te a inrawn kal a hi kan lawm em em a, Branch Waile chuan lawmthu a hrilh cheu a, tin chawhlui kan buatsaih a. Chawhluia kha kan adviser Pu Pamuana te inah hian ei tur a ni ang a, sangha te, vawksa te a ni a, kan ei theih zawng tur kha a awmin a rinawm a, khalaiah khan tlai chawhluia kha min han kilpui leh vek tur khan kan sawm tak meuh meuh che a ni. Tin, hei chawhlui pawh kha han ti leh zel ta ila, kan adviser hian chawhlui te kha min han siam sak leh zel a ni a, a ropui hle in ka hria. He khawtlang hianin a bik tak hian chawimawi let a hi a phu hle hian ka hria a, hei kan khawtlang thalai ten leh nu leh pa te pawn ni se kan tu leh fa tena inkhelhna tur infiamna hmun tura hi kan awt em em thin a, nikum hmasa hmasa leh khan I Aizawlah kan zin a, Pu Robert Romawi Rawite Minister a nih laiin kan han dil ve rawi a, field hmun in nei chuan ka siam sak ang che u a ti a, field hmun hi kan nei thei lo a ni. Kan u te hun lai atang tawhin i kan hruaitu hmasa te hun lai atang tawhin a field hi kan awt em em thin a, Chutiang ang chuan awt siin ti thei si lovin rual awt taka kan awm laiin Pu Bi Lalhmingmuana, Waile Senior Adviser-in khawtlang mamawhna hriain vawinia hian field hlanna hun te kan han nei leh dawn a ni a, a ropui tak takin ka hria a, lawmthu a chungah pawh ka sawi a ni. Tikhan i hun hman rei lo kan tum ang a, kan adviser Pu Si Zir Hminga'n hun siam min hman sak sela i lo sawm ang u. Awle hei thil lawmawm tak mai, thil lawmawm lam a nia, chawpchilh takin hun min han pe a, lawmawm ka ti hle mai a lehlamah chuan. Mahnia kan hmung deuh khan Upa Muana room ah ka leng a, khawtlang tan, Uele te tan, thalai te tana a rilru a ngaihtuahna awm te a sawi a, a va han ropui tak em. Hetiang thil hi kan veng, Council veng hian kan la tawn ngai loh a ni a. Kan hun hman tawh te, kan hun kal ta te ka han ngaihtuah a, kum hrang hrangin hmasawnna kan thalaite zingah infiamna lamah te hlawhtlinna ropui tak tak te kan han dawng a, chumi hnu chuan kan thalaite khawvel sualna leh tuihlo ten a ru nasa em em a, mi veng leh mi khua te awm dan Engkim an hre ve a, chumia chuan veng dangah va kal sila field leh hmun hma an nei a, kan veng chu veng neituten an khel duh chuan tikhan anni chu field sirah ruangpuiin khel ve thei lo an awm lai te ka rilruah ka ngaihtuah a. Vawiinnia hetianga hun ropui tak mai kan han hmang tur hi A lawm hle in ka hria. Isaia bung 58 chang 12 Tichuan i laka lo chhuak turte chuan hun hlui chhe tawhte chu an rem leh ang a. Chhuan tam tak lungphum te chuan. Lungphumah te chuan i rem chho leh ang. Tichuan nang chu a chhe lai siam thatu, mi awmna tura kawngte siam thatu an ti ang che. Israel fate nun kan hria a, laiah chuan Pathian duh loh zawngin an awm thin a. Amaherawhchu Pathianin an awm dan tur te, a mi bik te leh a mi ruat te chu a rawngbâwl hna a duh zawnga awm tur leh mipuite kawng dika hruai turin mawhphurhna a pe thar leh thin a. Hei vawinia pawh hian kan advisor kan khawtlang pa Pu Bilan Hmingmuana kal tangin he kan khawtlang chhe tawh tak mai leh kan thalaite ruihhlawina run mek laia anmahni chhanchhuahna tur atana Pathianin hmanrua a a han buatsaih hi a ropui ka ti tak zet zet a, midangte pawh kan lawm ang tih ka ring. A bik takin nizana. Hmangaih u tih tawngkam te kan han hre leh zel te hi a thlamuan thlak kan ti a, tichuan a tawl zawn kan sawi anga ih May uakah khanin April uakah khanin pawisa tlingkhawma kha nuai li a ni a, chumi kan neih sa chu Pu Tluangpui hnenah hian a bo bang awm lovin pek vek tawh a ni a. Tunah hian kan pek atanga vawiin kar inkarah hian ni ruk a liam hman tawh a ni. Thawhtanni khan pawisa kha kan pe a, tichuan khami leh tun inkara kal tur kan han ngaihtuah a, Nuai li dang tun uakah khan kan nei leh ta nuai riat. Tunan tho chinah hian ka hi mipuiah pawh chiang taka thil nih dan leh thil awm dana hi kan hriat tir a, hma lak chhunzawm zel tur kan ni tih a kha hei ka han tar ang duh atin a ba tha a kan han tihna chhan leh la kal zel ang e chhan pawh hei khawl lian a awm a, khawl lian hi duh hun hun a lak luh thei ni lo helai tak hi ka sawi leh duh. Vawikhat a chhuah tawh chuan kan la lut mai mai tawh dawn lo, a chhan chu hmun dangah hmun hla takah a kal dawn a. Chumi hma chuan a bat pawhin ni se laih zawh hrim hrim hi a tul a, chuti nih loh chuan hetiang khawl hi khawi mi mah hmuh tur awm lo. A lak luhna kawng ho tak zia kan hria a, khaw chhungah a mah in a kal thei lo a, motor lian a phur ngai ni a, chung zawng zawng te pawh chu a zawh ngei ngei kha ngai ni tih lai pawh kha vawiin lo kal khawm te hi an hre ta ila. A lehpek a kal leh zel tura pawh a tur te pawh hruaitu lo ni sela, helai vawiin nia kan sawi hi thinlunga min vawn sak a, mipui hnenah pawh he hna hi chhunzawm zel turin a tur pawh khawtlang hruaitu lo ni se, theihtawpa tan la turin kan inchahin kan inngen a ni. Aw sawi tur tam tak ka nei a, tichinah khan ka duh tawk ang a. Aw, thil pakhat ka belh leh lawk ang. I min hrethiam emaw kei chu sawi tur ka nga maw? Sawi a ngai tlat. Hei kan zingah a awm a, a pakhatnaah chuan kan MU MUP trawk kha MUP chairman president hian helaiah hian Helai kalna tur atan hian a huan ram tha lai Sawi zawi hian agreement in hlanna hun kan hmang dawn a ni. Tunah i lo sawm ang u. A le hmasain khawtlanga kan thawhpui NGO hrang hrang aiawh a lo kal kan President te, kan Secretary te leh VC lam khawtlanga kan thawhpui kan Advisor te ram neitu Pu B Lalhmingluana Muana leh Uaile member Vawinia lo kal leh kan VCP te tin BEC atanga lo kal kan member te Uaile Council Veng Branch hmingin chibai hi an buk hmasa a ni. Kan khua dinhmun kan weather condition in a zir loh vangin hun rei tak sawina chi a kan ngai lo va, hemi chungchangin sawi tur ka ngah khawp mai a, amaherawh chu tawi tein sawi kan tum a, ka rilru a ti zawng hian vawinia kan program hman hi a lang a. Khawvel mihring nih phungah thil vang hi thil hlu a ni duh khawp mai a, hlutna in ang reng tura kan ngaih avang chuan a hlu nghal a. Chutiang chiah chuan Council vengin Pu B Lalhmingmuana kan nei a, hetiang hi veng dangin an nei ve lo. Mihring lam atanga amah ang awm ve lo tur Council vengin kan nei hi hlu ka ti khawp mai a. Hetiang pa kan nei hi veng kan van nei a ni. Council veng ti hlutu Pu B Lalhmingmuana Pathianin min pe a ni tih zawngin kei ka rilru a lang a. A dawta kan sawi duh chu. Nachina kan hun ser hmangtu kan advisor khan a sawi tawh a, tan hlawhtlinna kawng zawh har ang. Chutiang chiah chuan a khawtlangin infiamna lama hlawhtlinna chang tura midang mual thaw reng hian hlawhtlin reng a har a ni tih chu a chianga taka tawngtu kan ni a. Tun hmain tuna Central Wale Playground kan tih chak tak chu artificial turf phah a nih hma chuan veng hrang hrangin kan inhman ṭawm mai ṭhin a. Tin, turf phah hma chuan han inkhuahkhirh ve chiam kha ngai lova tikhan a tute pawh khan kan hmang mai ṭhin a ni. Tunah erawh chuan Chutianga turf phah a nih tawh hnu chuan a tute mah hian zalen taka zuk hman ngawt thei ni lo a, sum leh pai pawha sum leh pai senral ngai thil te a lo ni a. Chung avang chuan a veng anga khelmual kan nei tak lo avangin nichina kan sawi ang chiah khan thiante pen leh pencil aw hmang chuan zirlai tan chuan hlawhtling reng thei ni lo. Khang hun laia hlawhtling thui Lawngtlai District-a football-a rorel thui ang hiala a veng mi pawhin kan inchhai vak tak a, football lamah pawh tlak hniam lam kan pan a ni. Football lamah tlak hniam lam kan pan chinah nghawng thui tak awm nghal chu thalai tam tak ruihhlo bawiah an tanga football chawlhsan pawh mi tam tak an awm nghal a. Chung atanga thil lang ta chu football ina thalai nun nghawng a neih pui zia leh khawtlang ina a tuar zia. Ruihhlo bawi an tanna piah lamah khan khawtlangah nghawng thui tak a awm nghal a ni. Vawinia erawh chuan chumi zawng zawng chu tih danglam a awm turin veng dangin an nei ve loh. Pu Pi Lalhmingmuana kut atangin ama kal tlangin Pathianin Kan thalaite infiamna tur football playground min pe dawn nia tiin a lang ta. Vawinia agreement ziak thei tura kan awm hi a tawpna atana ka sawi duh chu kan Pathian thuin pe rawh u chuti chuan pekin in awm ang a tih angin khawtlang tana thil lu tak min pek hi nakinah engemaw zawng takin kan la pe let ve ang tih hi E, ka rilru leh ka beiseina a ni a, a dang kua hrui ang sei se, a phena a chhungte mi tangkai tak tak he field hlawhtlinna tur atana a chhungte phena te awm hnenah pawh thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Khati chin kha ni mai rawh se aw, ka lawm e. Tunah hian hming an sign mek a ni tuna sign tu hi ram min pe tu Pu Nilalhmingmuana a senior advisor a ni tichuan tunah hian a dawngtu ah branch yla president Jenny Zothansanga a sign zo ve leh chiah a tichuan. Vawinia hian NGO atanga NGO hrang hrang atanga intuaitute an tawiawm bawk a hriatpui te atangin hming an sign ve leh dawn bawk a ni. Sawrkar ah agreement letter an sign mek a ni le. Mike man tiro Mike. Hey. Bilalhmungliana of Lawngtlai Council Veng hian ka fapa te chuan ram min kalsan ta Bilalhmunpuia leh biakchhunna atana ka ruahman Bilalhmunpuia Memorial Playground tur hi Council Veng khawtlang infiamna lama hma kan sawn zel theihna atan ka pek chungchangah a hnuai mi ang hian Railway Council Veng Branch te nen agreement siamin lawm takin ka hming ka sign hman e. Pakhatna, ka ram Chengkawl tlang a mi hi Council Veng khawtlang infiamna lama hma kan sawn zel theih nan ka pe donate a. He playground hlui hi eng emaw chen lei fela a ram chin teh fel a nih hunah YLA Council veng hmingin land list tih chhuah a nih bakah YLA te hian he playground hi an enkawl chhunzawm ang a, a neitu chanchang an ni ang. He playground hi YLA te nen inremna kan siam angin a hming atan Bill Nunpuia Memorial Playground Nunpuia Playground tih a ni ang. Rokhawlhna leh eng emaw thil avanga YLA Council Veng Branch hi ṭhiah a ni emaw, thil dang avanga a ding chhunzawm thei lo a nih chuan VC ten an enkawl chhunzawm ang. Reng le. Ka la zel. Ruah pawh han leh ta e. Aw tikhan eh a then aw kan ding tawh mai ang aw. Hun rei a ni tawh lovang a. Aw. Hei hi vawinia kan VCP he field a puitlin theihna tura a bul tantu engkim bul min tan sak tu leh sul min sut sak tu kawng min sah en sak tu a ni a vawinia hianin a ngaihdan leh vawinia kan program kan hman te a hmuh dan te nge han zawh hrim hrim leh ama ka tang ngei a. Hriat te pawh hi a chak awm a, hei hi a thlir tu te a hmu tu te veng mipui kan nih leh dawn avangin chuvang chuan hei hi engtia hma la nge engti khawp hetia vei nge a nih tih te pawh a ngaihdan te tawi te han ngai ngaihthlak a tum chhin hrim hrim tih ang aw. Awle enge i hmuh dan hei hi engtia hma la hma la tan nge nih in vei in vei dan chu branch uaile chuan. a hria a ih inchungah pawh branch vela hmingin lawmthu kan sawi ni ta se hei hi in vei a a vei ber leh a sul su tu i nih angin he rama kut thlak tu engtia kut thlak nge nih a kut thlak tu hmasa ber i nihna angin engtia kut han thlak tan nge in nih tih lai te kha min han sawi sak ta che. Awle hei helai ram hi Council veng tlemin kan sawi hmasa ang a, Council veng chauh ni lovin hei kan ramah kan lai district ah Lawngtlai bikah hian football ground tia kan neih theih field kan hman theih hi mipui nawlpuina free taka kan hman theih hi kan nei meuh tawh lovin a lang a. CYLA field kan nei a, Vengpui ho in field an nei a. Tunah khian artificial tak phah vek a ni a, a nihna takah chuan mipui nawlpui hian kan hmang thei tawh meuh lo a ni. Entir nan ram pum huap khawmpui lian ang chi te, function lian ang chi te, ram pum huapina a hmanna tur ang chi hi kan nei tawh lo hrim hrim mai a. Chungah chuan helai field hi kan veng chauh ni lovin ram pumpui tan pawha la tangkai tur leh kan la chhen fak awm tur niin kan hria a. Tichuan, chini zawhna ang khan helai bul kan chan dana hi ka han sawi zawr zawr ang a, field kan duh zia leh kan awh ve zia hei a bik takin kan veng ih thalai te football player so bik hi football practice na hian tun term kan VC ah hian field haw man ringawt ah hian sing tam tak kan seng a ni. A chiah chu ka hrelo mahse sing a chuang chu kan hmang ang. Chung chu a ni a, veng dang hmun dangah va kalin Va ti dawn ta sila booking tih te a ngai a, tun hmain Council veng hi kan hun laiah keipawh football khel thin ka ni a. Chumi vang chuan kan nautena football field hmang tura han kal dawn a, an hman theih loh thu te min han hrilh thin hian ka rilru hi na ve em em thin a. Chuvang chuan field neih hi ngai ni tiin rilru ah ruahmanna tui tak keimah bikah pawh ka lo nei ve tawh a. Tiang chuan hmun te kan han dap a, rilru in a han zawng a, hmun tha leh khatiang mipui dawl zo thei dawl zo thei tur field hmun ang chi te kha kan hmu mai thei lo a tichuan A tawp a tawpah Pu Sisangliana helai ram nutu pa hi tawngkaiin kan u leh nau chhungkua kan nihna zawnah he ram hi min pek a ngai ni, Vengfil atan kan ti a tichuan a mak pa ti mai la Pu Bilal Hmingmuana'n hnenah te pawh kan thlen a, ram lo zawng ho kan ngaihtuah ang, ram in hmuh theih chuan te min ti a, tiang chuan helai ramah hi Kan awh thu kan hrilh a, kan thlen a tichuan Pi Lalhunmuana'n chhungkua te an nihna zawnah leh khawtlang tana a thahnem ngaihna a thahnem ngaihzia te, a mimal ang tak pawha veng a bei bih zia te PC te hian kan hria a, chumi zawnah chuan a hnenah kan sawi a, e nih tak chu tiin helai hmunah hi kan laih hma daih hian PC leh Uaile te nen kan kal ho tawh a tichuan. A laih dan tura hi ruahmanna kan han siam zung zung a, department lama tih tur ngai te tichuan VC lamina kan tih tur te kan han ti zung zung a tiang chuan tunah pawh hei kan hmu ang hian thawh mek a ni a, excavator lian eh pakhat leh JCB pathumin kan han thawk a ni a, tunah hian kan duhthusam ang chuan kan zo thei lovang hei kan ṭam a zo mai dawn a, a mi tur te pawh. Mi thar pawh lo ni sela, helai khawtlaiin a kan mamawh zia hi hria a, ngaihtuahna seng a, helaia kan tih chin bak kan hun a lo liam a nih pawhin PC leh UNA ten a mut mawh hnar maw kan nei a, helai kan tih pui tur ngei theihna tura kan hma lama hruaitu lo ni tur te pawh ka chah lawk tih ni sela, chuan a hmunah hi hei kan hmuh ang hian a zau tha khawp mai a, a hmun a mual a tha a, tiang chuan. Standard field hi leng vang vang thei turin kan hria a, tunah hian bul tanna atan hian VC te hian uak hnih ih cheng nuai riat uak hnih atangin cheng nuai riat kan nei a, chu chu Pu Si Hming Than Tluanga ih Pu Tluangpuia Pu Si Ngun Lian chunga fapa hnenah ih hlan a ni a, tlawm ngai takin a ni pawhin vawiin hian ka sawi tel tur pakhat chu Pu Si Hming Than Tluanga te hi ka sawi lo tih lo a chhan chu hei an kawng te hi a ret te chu sang cheng cheng tak mai a nia. Darkar khatah sang sarih zanga a nih laiin khawtlang thil a nih chuan tiin ram nu leh pa ih chan chang takin ret tlawm takin ih cheng sang rukin min hman tir a. An chungah pawh hian thinlung takin lawmtu kan sawi a. Tichuan tuna kan neih sa hian heti lai kan hmuh ang hian ih a laihna ringawt pawh hi a daih thei lo ta a. Nuai 16 vel tal chen ngai nia ih hriat a ni a. Tiang chuan hei chauh ni lo hian a kalkawng te pawh PWD department te hnenah kan thlen a rang takin Measurement min lak khatin ih tunah hian kalkawng te pawh hi proposal ah min hmuh sak a ni. Lai kha ka han sawi tel duk hram a ni. Chuan he thil kan neihna tur atan hian kan thawhhona leh mimal thil phal inpekna veng hmangaihna thinlung atanga lo buang chhuak leh khawtlang hruaitute na kan phak tawk a, ih kan awh ve zia, kan mamawh zia ih ka reng mah ila tih theih kan nei loh lai ka beisei ram hmuh tur kha kan nei tawh lo a ni. Chutiang laia hetiang ang ram min petu Pu Bi Lalhmungliana te chhungkua chungah pawh hian khawtlang aiawhin thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Ka ti chin kha ka sawi thei ni mai rawh se aw. Aw a ni hi hei kan hria a, he field kan neih theihna atana a kut ke pawimawh tak mai a bul min tan sak tu ti ila kan sawi sual tam awm lo ve. A chungah pawh hian branch uaile hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Vawiin hian khawl a bengchheng em em mai a, hei khawl in an thawk mup mup mai a. Khawl lian pakhat leh khawl JCB pathum in an an thawk a ni a, an bei mup mup mai a ni. Hei kan VCP in phalna zarah a motor chhe vek in ti hian khawtlang mipui en all NGO hruaitute min an phur min an trip thin a ni a, a chungah hian thinlung takin lawmthu.